tangwa lai tangam hang to le tangwa chara tangwa lung chung in lung lei ma so na tam tak kam nei ber to e seang le bom te lo so bila ku beng lo lo mang Chairman Kalome ei voina hian kun thatak mai kan mang tlang theinin ka ria thusui tura ka lu main tura kan thil ti kha thil haute nakina association lampang kha chu engemaw sum le pai tam vak lo chu kan be association hana lut mai don sia chu wang chuan tuna tram puzomana anti kha không ai cần mọi khâu tổ máy lúc sẽ cần thil kiện khâu kiện lụt sẽ với là hiện mình trôi om tu cần unit president của VA là ông mà anh Khan president anh ấy chụp miếng bạc sắc ta sẽ thổi mấy tram thum măng kha bắt thum anh om tất mấy à khát tram rục tram bắt thum anh om tất mấy à chuan pakhat na tur khan om lo ma se a senior ber kha kian tura kan ngai ri ta ho dustbin hi puviala ni pek sakanga politician chuan sil polin he kan ngai poi mo boga adang kha tra kan senior pani kha sil polin pakhat ve han ta se thome sil polin hin deal de rang jung ka ringa ei chuin mi mal ta tura kan ngai kuminga kuminga salem ro pui hla mai kuning het is on the Well, simple ini sakna itu. Soal di dalam pernikahan, Trump menghau kan, siapa pun nak kena asal ini. Pakat kan lem pun dah, pakat kan lem kan putol. Nak pun mau pakat lo ping codo ni kilo. Oh, dah kan dah. Leh, mấy sự lắm bằng khó khăn thì đón thâu đi, kia là rem cha ngắt tiếng à, hay với là hiện hồ mắt thu suy ang lewin cái ngay à, cái đi một con lâu vía wa, chú bằng chuan, cái du ang in thu suy cái lâu tum đô na, mắt sain kan thu suy trên khát khát, kan react đều kan dua, hey kan threat sao nga. LMC lung lei municipal council kha alo ding ta a ti chuan 15 finance kan chho me khania kan threawanga kan ke mani LMC tak poi kan lu hun hi alai ve thoni kan ULB te IMC tanga so thak so he kha ania chuwa chuan kan lap patche ang reng khop maya chu kan soi du hrim ti chuan devolution te po hi 16 finance achang ke mani bual khana local to do na chunga chuan local council te po tunai chuan kan karinga kan ta lang hrim ti chuan 15 finance poisa ha kan soi ve hrim du chu director hi phone in tum ni ka bia a ti chuan mai chana po ka bia a amaro chu pusena soy khan technical thil takin remchang ta chia lo kha ania lung lei district kan VC ten an sor ta jok don ani ti kha ani a awi omang reng khop maya amaro chu thil ti rem chia lo te kha ani ti kha kan tar lang ve hrim hriba ei ang angin ma kan lo lo ve ni ti kha kan
kan ta lang ani ti chuan hei voina hian hun chep takara ke po min som thowa program dang chu ni se ka es lawang ka tia amaro chu voina hian elected trial program chu po party sang tilna program ani wang hian ka ngai du em a hetiam hun hi ka voi khat tilna ania chu wang chuan kan LLCC CA ina chairman ina min som na po kha ka pha theinowa hetiam program hi ka ngai hu tak zet ani voina hian record lawa thu soi de ka chak em ma a chan chu tuna kan ngai thla am khan Mizoram a hian a big takin state danga chon hei hria kan tam daringa elected thian poimo em ani Mizoram aya elected kan da hiam hi a omangem o hi ka ti ve thina chu kan tran rual hi angai ka ti em ani elected chumi a chu kan tran rual na ka ti a chuan ke ma ni ham that na lam pang va ni lovin ke ma ni din mun le kan ni na mila kan na tho thainan hian mi pui te le sarkar mi te pona kan din mun sia ti apoi mo ka ti ve thina kan tar la nang khan hei un rei lo te chung municipal kan han oma workshop te training ten kan kal thina Delhi a te po kan han chuang kai ve state sang elected tenen Mizoram a min tri tai he min tri ro pui ni tak kan chu kan soi ve du phim chu kan ro pui ti na ni mi aloin mi pui thana kha min lo da poi mo thin ni khatiang ang kha voina kal khom te india chuwang chuan ke ma ni le ke ma ni te po hi kan in support thiam hi angai ka ti em ma party sang kan nia kan in thang thina in than huna chuan kan in be mai anga amaro chu in than azo chuan yang khan in support lang tai la a thom thin mangai ti kha thuma kan nei du ani ti chuan ke ni local council te hi chin luk bo han kan ngai tha a dual chung ro rel na chuan mason na ma ruai tu engine of democracy tak kan nia a grassroots kan nia mi pui te ne kan in ne na sai me ma plan sang te action te khatiang kha kan ruwa pan thina in van tlang tun din huna phei chuan van tlang mi pui lunglei municipal council le district administration te state government te ne na tangkai taka kailon nei tu kan nia kan chakna thuruk chu in pum khatna ani turani ti in kan ngel chewa ti chuan local council te na tho that le lo tling te hi voina hian kan ta lang hrim duwa tuna kan chairman local council association chairman ina tarlam kha adik khop maya hei sarkar in enkol na sang ma oma kan population mi pui cheng ina atin to wangin sarkar kalta khan municipal min lang kaya he thil hi politics in beina an hang fo maya sarkar ma sa khan huai sen ka ti em ma kai chuan he change thil thing tu hi chu an thesa vek ani mi pui na ti ra chuan aizola te po tram thuman kal to enge mo chena municipal lati theilo na ril ru hi awmani he mi zo te hi hrim thil thak thleng zum thil kalphung pa aya kal reng du kan niam o ka ti na chan chu kan branch the we me shoi tu te an ni rei the me maya kan ko tran shoi tu te a chairman te ko tran kan no pan lai de wa ko tran na thu de kha an la thu chho de ngar kha tiang kha kan nei tu khop maya chu wang chuan municipal om thut po kha local council om thut te po kha angaya om pet kha kan la du thina wangin chung te chu kan lein adjust thiam lawa chu wang chuan kan sarkar ma sa te po kha an huai sen ka ti ni tin history kan en chuan lal lai te lal nin te kha tiang te a om ve vek thowa VC du lo te kha tiang te po kha a om ve vek tho ni dura hian hun kan pang chho ve mek ni in ka hria local council ani lai te VC ani lai te khan he local council chu kan ni meka
kan khotlanga kan duty poimo ka ti em chu khotlanga rem da le muan na hi ania local council te hi kan area thewa rem na le muan na siam ko nga kan tangkai le ni ti hi kan hriat thar le a thain ka hria a kan ngai tha a pathian rong bol na poimo tak ania midang te ta na rong bol na ani kan khotlanga rem na le muan na konga thule laom chuan har sat na po om chuan local council ten an threthuin ani chunga chuan kan thei to pin ma kan la thuina khanga khan sarkar mi chu kan tile ran teang lo nein an man ruwa te po sarkar man ruwa an tho thina thanem ngai tak tak te no ma thanem ngai che lo te no ma ke ni chu kan ni lo kan thei ang kan thiam ang kan thei top kan va chuwa thina ni ha heng hi at lu em a pathian rong bol da kan tiangin midang te rong bol na ta na poimo em ani environment hun hal konga hey environmentalist tam takan lo chuaka an lu em a tren khat thi chu an soyang de hian a le ra hian an lo ngai poimo thina a le ra hian an lo ve thina local council te VC te po kan huam tir te heng hi chu a grassroots tak a che thil a then chu ti mai thei lo ani ti hriate social media soi ang ringwat zi ang ringwat ti thei lo ani ti hriate an dia an poimo em ani faina vei tak te po an oma thalak tar langa kan na tho tar lang te kan tam to ni heng te hian min venga min tran pui ani a then khat te chu khat milai chu vati te po kha an tam ti te po kan hria amaro chu local council member te khotlang hruai tu te hi chu ani lo kan tran chung chuan kan ti tura kan ngai thei top kan suwa mia he tu na po kan hria faina ko nga de voidam kan matlanga heng te hi le patle me mani ha chen joy bel te ania thei top kan suwa kan trang tlang thrin ani kan society poimo em chu chiat group na thlenga hian local council te khotlang hruai tu tak te chuan heng chiat na thleng te hi kan ma chon thrin ani leia lo mina ina lo chima security that lo po hramang loin kan thei ang in kan che a member a thei ang in kan hui khoma khang kha kan ha tho ani thrin ani a lu em ani ti chuan local council kan ni LMC kan ni nuwa kan ha tho poimo em ka ti chu hei fai na ko nga le parking chungchang a hian kan tangkai em ka hria he LMC lo thlen khan hei puzoma te pupe ka te pusena te hi councilor ni tum deu ni ha ka hria bo ro lai ve kha chuan an ni tak che lo hun hei englowa local council chairman hin ni theu bok le hala ni hi an tangkai ka thina an thula dan hi alai em ka dia kan soi san chu hei tu lai hian lunglon le ra sibeng ho hi parking chungcha an active me ma an lan sa henga hian mi huat kan lo na se mem ke ma tak po hi parking ka chana wa hian mi ngei hi chu ka lo na sa ve to khop maya chu tiang chu kan nia amaro chu LMC alo nia local council kan ni te khan thil fel ngal duak tu ra han min kan ngaya ai tu live page chu kan ngai thang khan social media kan mang thiama thut mun atang du kan lo soya amaro chu thil voi le khata fel duak lo ni ti te kha kan hria kan area kan thri chiang em ani amaro chu LMC om nu hian garage nei thar te hi an tam ta em kan venga theu te po chung te chu ani ti chuan heng parking le sanitation kan malang te hi ro pui ka ti em ani he big takin sanitation LMC a chang tu kan ina angin in har sat na pakhat ka hriat chu tren khata chuan VC lo ni trin te khan YMA sanitation te hi an lo pe a ruam man te an siam puya tren khata chuan local council ten an titlanga henga in har sat na common deu ka hriat chu sanitation purpose
khotlang problem lo omin local council an lo tlana a fees zong kha NGO train khat tu te maboi pui tu han alut loisia amala tu amaton tu han in tran le te kha angai sia heng te hi eng dia solve chinge tin alo ngai tu ve thina har sa ang ring to khop maya in har sat nei kan thriat thiam pui tak zet ani in pek na wang hian an lom tak zeta lunglei municipal council ai on lom thu in thorin na zara lom thu ka soini malam huna chona turin heng point then khatte hi kan som du chewa thalai te khovel kan tia tunlain kan hriat chu kan thalai te jinga rui thei thil mang sual an kung tak zeta hei hi kan hriani hei hi hun lo lakal tura hian ka ngai tu thina keini kan senior tak takin nia then khat chu kan rual pui deuh te then khat chu kan junior vele deuh te po in ve phewin ka hria chung khom chu kan nia kan malam hun hi rui thei thil awang hian a thim ang reng hi ka tia chu ngai tu ngai khop mai beng si ka ngai tu angai ka hria ke po hi VDP malakan support vak thin lo wai me na tlema an chet na deu support vak thin lo nge mi hring na ngai poi mo chi ka ni ti ve deu kha ka nia amaro chu kan din hun han thlir hian humanitarian ground ta ka thlir vek chuan kan ram hi angai tuam lu tukin ka hria mi va hre thiam va zol do thiam theyang ber kan vati vek chuan kan drama hian rui lo hian bin chim ral ne don lu tukin ka hria chuwang chuan elected than chu poi mo tak te kan khotlanga kan NGO te kan ko khran te mang thiama chunga chuan tran la rui lo do konga tun ai na sa zoka kan bei hi atul tak siting ka hria chu kan song du chu ni ti chuan faina konga kan talan du chu hei lunglei hi ser kon LC te po han omin ka hria a ser kon lama kan mi masa te le lunglei kan mi masa te hi faina konga mi advance tak faina buai puya tran la ma ni than hem ngai na tran na sa tak te kan fura khang te nung zui kha ni ka hria khopui district capital a chuan kan fai berang mo ti hi ama tang alo thlir be da thin kha ania tuna po hian kan zia khop mai a khoi molai engemo fel lo deu chu kan omin ka ringa hei lunglei han pan chan chak na hi atam lu tuk lowa helai kan lunglei khochunga chungle khatia ngai vai nei ten ni lo chuan thiang nim na le fai na ko ngai han tang tak takila lunglei hi district danga tang te state danga tang te po hian min pan ve na chance kan nei thengem kan parking felte kan traffic management felte hi min pan ve chan na cha ani lo chuan thil danga han hi em tu ri kan nei tlem khop maya chuwa chuan tang tlang tai la a thang em o tin kan som du chu ni ti chuan dot le chuan lunglei poi mo na le dut na nei le hi helaya veng tina mi poi mo local khom te hian hriat thar le thain ka hria a chu a mora bok loin a bul te a hian tran la ka thalo mo o ka tia tuna ka soyang zo chiang khan lunglei hi enge ni district dang tan te state dang tan te min hip tu tamlu tuk lo area kan nia kan hriat theu kha chuwang chuan human resource mi hring develop lampang hian kan tran ngai lein ka hria chunga chuan heng kan area elementary school ang chi te hi ngai ven thar leila apoi mo lo mo kan dia ni khotlang hruai tu kan ni na angin hei ke po zirtir tu thin kan ya so ta som pi ma lo mi ka zirtir tu pui thin te po ma chunga chuan khotlang hruai tu te na kan school min veilo kar hi atla em mani kan area ni chuan kan an administration an routine te han pati dang lam kha chu trul mi alawa
amaro kan ngai vena anta tu anta kan ta ani ti kha kan volunteer thin hi apoi moi ka ria chunga chuan engani school changkang zo tak te hi kan va focus thina mi ho sakal theina turang chi te sarkar school ai chu mi ho sa tak te kal lem lowa ke ma ni mamo em huai tu tha mamo em chung kolam pang har sa be sum le pai har sa be deute kal khom na kha ani thina chuwang chuan khang kha kan ngai tu thar hi poi mo leng ka hria a chu tiang ti tu chuan kan som churi adot le chuan a grassroots te ang chi kha poi mo ka tia kai chuan kan health sub center hi kan ngai tu thar nai ka hria a building sa thara mu ti na lam pang ani mi alo mania khan pilarin pui health minister kha LMC area health sub center zong kan tlo chuak tem atia a thei ang kha tlo chuak a mun then khat kha chu karil ru khan tina ve ang reng khop maya a chan chu duat tak khan sub center kha an en kol lo ni ti kha ka hu ve ni a then kha chu fel tak an dia a then thei kha chu an hei an kor chung te po kha hak ngai lo ang tak te khan ka hu ve ni an ma ni mi hring mi mal ka soi sel na ni mi alowin khang ho sub center kha chu nge ni pan na kan local area pan na kha ani angem ti te kha kan ngai tu thar ve le a chung chu kan ta kan area mi ani angin kan va support a sum le pain kan theilo ni pon moral support te an sanitation chung cha te khatia khan kan puya kan ti phura an ti sual de te po kan va hrin ngam a thom mangai ka ti ni point dang le chuan kan khua le tuwe mi tangkai te ngai tu thar ka tia hei hi then khat tan chu na ho deu mai thea amaro chu poi mo ka ti ma mania khan kan area pe chuan ka ti ni har sa ta to te rui lo vati te or azuar te po kan va engeni kan va ngai venin a then chu kan va zil hawa kan va buai pui thina ni amaro chu kan khua le tuwe hian kan khotlang ta mi tangkai tak hi omari hei khotlang huai tu ten wa witness ila until ti hi va hriat pui mu ti hi voina hian kan khotlang huai tu te som bu choni hei kan venga hian upuya mystery hi oma mithi kan ne piang in hei mithi ping le kum ani zia na hi aziak thina chu ama sen sowin atizia ani va hrin than pa po ngai lo mithi kan ne piang khan jingka ra mo ahun ta ka mo han alo da chata khang te kha an lu em mai le kan khotlang a hian khatian ti kha in venga kan area kan ringa chung te chu kan va choi moi thiam hi kan va support thiam hi atul la in ka ria ani ti chuan a top lam kan hnenga mi pui rong bol te kan nia mi pui rong bol sak du na hi mi zo tlom ngai na tang chuan aron chuaka ke ma ni ai mi dang te da ma sa train kan ni na ri ru tang alo chuak ani a service to others is service to God in philosopher then khat te chuan an lo soi thin ani hei hi mizoram a hian politics salu to chuan ei ru deu tur poisanga deu tur engtin mo thil ti du deu tur a hian kan ngaya ma se ani vet big lo then khata chuan ani theye kan in pek na ki ero khachu midang te tran pui na kha ani du em khotlang ta na thil thra kan ti ve du na kha ani na se em ani in khan lo ma kan han candidate ta party ayo kan nia party base kan niangin kanin be lo thei lo kanin be nga than tin kan ni to ro chuan kan area mi zong te ruai tu kan ni ti kan hria tha le ing ka hria ai experience nei tak in ni kha kan party le kan background te da tha in lung lei le mizo nam ta na thei top chu turin ka som chewa municipal nera kan in zom na te po hi a tha le then khata chuan vui vai na te po in nei ani ti po ka hria amaro chu voina hian kan ta lan du chu municipal nuaya in ni lova kan thok pui zo in ni
ke ma ni hi thok ho kan ni ti hi kan in hriat la na thain ka hria chu wangin in ral thira in soisel mai lovin nakina chuan nang ma ni zinga o hian municipal chairman te vice chairman te executive councillor te in la dona ni ti hi pachiang e ma chu ma local council ten in ral thira an soisel ringot in don mi alo ang chia khan tu na po hian ke ni po hi tram khat na chia kan ni wangin ho tha tang ho turin ka som du chuni ato pera chuan kan background mimal ni na le political party te in ang lo ma se thil tum in ang tang nei tatila kan kal sual ngai lawang ti hi karing ani chu kan khotlang ma son na hi ani nge nga kan thutlu na siam don piangin chu da thaila lunglei le mizoram tan tun ai tangkai kan ni nge ka be se ni lo me chuan ai hi tlangwaro pui halo kal lok se ni hi kan party a kan secretary ani hi kan media lang pang in charge ani a kan association atang khan seng sanga hi lodong tu president of chairman le moment